school chu lai chuan ni tin fe turin kanu nen kan chuak thina kanin atanga in lina hian keimani ang buka mei thai chung kwa anum ve buka numoi te chung kuan ni pa ber thi san ton nia fa mi pa le mei chian neya au zok mi pa chu walte ni in anaw chu ama mi ni walte nu numoi chu nu chak le hrisel tak ni ma se thingtlang kut na thokon ngot tan chuan afa te pani chu a chom zo lo lek lek thina ni kini mei thai dan chuan lawan nei tala kapa hian pui dang nei tuin kini po unaw pani tho mi pa ve ve kan nia ko hi ai zo la motor khalin oma thlatin sum fai min ron thon thei wangin har sa ve tho maila walte te laka chuan lanuam sa zok tak kan ni kum khat chuak kan ni wangin kanin kom ngi em ema school kan kal dun thin anu hi ni tin fe ngai wangin skula anaw amami kumni mi lecture huai thina class a pumu hil thin amami kha fel rewa amu ta chu to chuan au hnunga pan chot maya in pochung hian an ni leng ve zak thin achang chuan kan class a mei chi ho te khan an puak chok thina kan teacher te khan an khongai thei em ema apa bur lim kha chuan amami hi no sen mai la ni wangin anu fe hlanin walte chuan alo omangai thin sia school kal lovin an unaw chun in an lo om ni leng thina kan zirtir tu ten chu chun hriatin in thlung mi lova anaw chu ron hruaitel mai turin an tia school kal chun zom le thei pha ta ni kan sar te le madam te khan an khongaya classroom la tura piang deuh thaw hian ama mi chu fel taka lo om theinan chatuan suite te artui suite te tengter suite te non ken sak thin achang le test kan nei ni chuan kan sar ta hian an putai zela chutiang reng chuan walte te unaw chu ni tin school an kal ve thin anu nu moi hi awan duai em ema apian nu loka anu le paten van dui thak takin akum zonin an thi sana van lai tlang main koi ka arti tu po nei lovin alo thang lian ve zela athisen zom pui po ni lo apa na thona thin huana en kol sak thin te chuan lain an choi se lian ta ni alo nula chuan nula mel tha le nung chang moi tak ni ma se fa na chu nula to takani lo na chin lo om ve a amang boka fa ve tho kan khuami walte pa nen hin in tongin anin nei zui ta ni walte pa po hi anuang deuh tho fa le bil tur mu mal nei lo chung te bel kual sei lian ve mai ni a ma se chutin in nei ta chu an nu pan mil tha in an chak du na an teima boxi anin nei kum anun walte pai kuma phei chuan apa chuna ma chowin silai zona thar thei nge ni chutia kumtela bule balan thlon chho viu lai chuan ama mi pian nu loka walte pa te thian ho chuan fawang ol len lai ti in akum len in sak that tur thingan zaya thanem pon ngai tlang khop mai an thing zai tur pakhat chu patling pali vel hlam lai hi ni in alian thkhop maya adin nai ro oi angranga wangin ki lo men real ti man to ma se walte pa chuan chutiang thing upa le thing chang tha lian boxi chu zai lo ta na ui hle maya ki ruk tak la ta wangin a thian te po chuan chutina na chuti in an ki pui ta a ma se ma ber chu wan duaya tangin thing tu tur chu thanglama buk liam don mon ti lain koi hui pakhat an cha mai lo om lo maya chu chuan a pot he hleka azar pakhat chu an chaklama a hnung berat lan sia walte pa chu a hlap phachi chi sia a hmuna ka po chhon lovin a bor zui ta ni chti lai chun walte te nen pol khat kan lakal lai ni a apa thi thuina deng ta mai chu mi pano pang mai ma ni se ala na khop mai thei to pin kan hnem ve boka no pang ti taka han ti dan fakero krethin lo fa ve ve kan ni na zona tak phei chuan kan thuin muin kan in kom nei zul bi ka walte hian anu le pa te mi je thalai zong a chomi mun ni o ti mai tur hian a fel em maya tu te point kan nelin a thian ni kan du theu thin
inti boss mi si lo khan athu soi chukan amen tlang dial diala chutia pa borol ta ka chuan school chola kanunen fe tura kan chuak hi kan ngak phei thina school chola hi chuan ramlama kan liam vek maya valte po kan ruala kal vein anaw punik neka achangin kan puak chok thin bok anu le kanu khan achang chuan an pothleng thak thak thin bok ani thlama anaw chu kan lo umpuya amuthil hi chuan kan ri te ho atui mo ber hian ei rung bol pain an lo umpui mai thina lim takin valte nen kan vauluya in chi adain chakai ku ti kan zena thosi len chiain kai kuang ti kan dol thin zirna lampo ti thei fu mai pol thum kan ni kuma po atir phata tangin pakhat na ho le ngal zat zat maya ama lo felin a in thlung thei boxi thu oi boxi wangin tu te po khan kan du sak thei em ema abikin anaw ama misu kan tuat pui em vek boka ama misu no pangchum tir ter ngo ving veng nui du te umai meng bial kil kel le chal sam rual mai har zet ni si in khach khoilo tur ti chu thuoi taka da le mai thina ni kan vai mai chuan a u min ti vek boka break light hian mi chho chuan pomanin chu lai laya ani lain no te nga ti kul vel lo du to boxi lo school ko tul vela chuan pangpar tla charin atlan kul zeu zewa thilpoi khoeng ti hlavin an dam dam thin valte nu numoi po hian kan zirtir tu he na lom thu soi hial thina afa ten lo tu dana alom thiam thine mani polino pangthleng khan ama mi chukan du em vek maya kan ko luai luaya atlan sia man tumin kan dera kan rive lai lai thin mi pano pang ho point bol pet kan sim na chan ber chu ama mi wang chu ni lo pet ve tumin boloron chu ta thina pet tamai lovina poma akhal dai zela han hau phal kan si lova a bol khal lai kan in le thap thin du sakha lo thei khup mai a pik takin me chho khan an duat zuala anei deuh fa te kha chuan ei turan ron pai sak zia thil pe tu te kha thei boxi an mel mu rualin enge min lo hon ti mel hian lo mela suitan pe chi hi chu lom lu tukin atlan kwal ter tera a u bula tlan ngalin khe sak turin zaizirin wati ngala a suit nei lim le inti thei lu tukha kan zirtir tu te po khan hu nu man tia kan class ron lu te chuan anon ken sak ve zia thin ama mi wangin buina chuak voi khat chu pol li mi pano pang lian le sual deuh mai hian ama mi chu lo fiam ve nge a musit jok ni a suit ei tur khe sa ken lai chu lak sak zovin a bo dei ti pain a hom thoya me chi ho chuan pele ron lo ti lai laya chu pa chuan a bianga te chuan muam kual velin ama mi la chuan lo nge na no pang top khat em kha a top ti tamai chutia tra don ta ka chuan chu pa chuan a suit muam lai chu kuta chak chuakin ama mi chu pe ka tuma midang ho chuan itenom lutuk adang lei sakro an lo ti lai laya ama min lak tuma ban po chu an pum sona chu pa la chuan ein phal lo nu tin school thanga vum thlaringot maya me cheno pang ho chuan iwa sual ve tin an chua chal lai laya enge ka sual na ka fiam ringot alom tin na thingrima khatiang no te fiam na chi poni lo tin an chua chala a chua chal tu ber chu sama ke kin kalson ruin nin om ti pain a the kat noka heti la hian walte chuan an borok thalo chu tlan siat san tumin ama mi chu pom sona a kalson lai me kani chutian thian nu kek chunga the kat nok chu midang ho chu an lo du lo na samai an borona an keka an hama a then lain an lo se bok kan madam in ron po son meu chuan chu pa kur ipte te chu a thler soi pui to maya a mai te chun ham thi pheng phung to mai ni madam chuan tran dar rik ma chu pa chu me chu ta thla ka wangin tu ala thing thit tira kan class tuk verzon takani wangin ba na in chak luwang aron ti cher cher thin pol thum no pang ho ka chu kan tang rual thap maya
tu po khoi chuan sul ron hal tur tu ma pathum ai tlemin lo tur mani fal mi lo tur ti kha kan thuthluk na chu ni ma se thil poi to thleng ta kan headmaster chuan chutia no te wanga kan buai wang chuan zana numoi te na chuna lo lenga no te chu tu tur ngai tu ram turin avati numoi in thrung lu tuk chuan valte chu school kal to lova anaw lo mai tur chuan ti pha taringot maya kan headmaster chuan tu turan ngang lo chuan in thrung mi elwa skula po ron hroi tir zel turin ti tho ma se an mani wanga no pangkan in ti buai pha kha poyeti e mani ni lai ni tang chuan valte le ama mi chu skula mu turanom talo kan class kon ngui hia ya me che ho phei chu cha chang pe nom lo no pang fel ama mi chun ngai hlum em a poli mi pano pangkha sual ron len tum utut thin in sual anom to chuan no chhuazel tur tin thun lo puang to boxi valte are wang ta ka chuan kan zirtir tu te po headmaster hovin numoi te na chu nan lenga naw hroi chung point valte chu school kal le ram turin an tia mase kan headmaster in naw tu tur ngai tu ram tura alo ti zeu to wang khan an ni mei thai nu fa ri thei nei na bo be mi mai eng za reng reng kho satan ka chuan mi poi soi le hlau reng rengin valte chu school kal to don lo thu le a tul chuan ram riana an nu fawan kal zel tur thu soin in thlung takin an som na chu lo hnola kan headmaster chuan mami chu ena rilu cheputa wangin engma soi si lo ma se an ni nu fatan kha chuan headmaster mi vin tong kamanei ta ka kha chuan za na le thlun na hlir nan khat to si headmaster po chuan an chung ko mi zir hriat chin ta ka chuan ka soi lo tur ko lo va soi ni tin a in thiam lo hle maya khata tang khan valte te nu fa ho chu kan mutam ta lo hle mai ramatang hian chol ni mang turin aron ho vele zok thin ti lo chu ramlama huran mang tam zo ka chol ni aron ho thin ti kan khriata wangin kei anin hnai pher chuan skula ka thian te ho thil kualin tlaya ama mi turin kan kal khom thina mei cheu chuan ei turan nei tha tha kin sakin an kot zola chun kan in fiam lai thin zana te kan pon to thin bok atuk tho tran ni ke ni tan school kal tran ni an ni tan ramlama lu ni kan trin san dona valte lungleng mel khan engki ma soi fia thinin ka hria mi pano pang ke mani ang rual lek thian thlel rual lek ramtang rual ani si lo thla ma ni lengin naw lo omanga tlaya athi mang tokin ei ronga bol rek don sia an lo la hla phian mai bok si an vok le ar nen lam ramlaman lu wangin an ni tan chuan bu seng zo ma chu khu chung ron hona san tur wang em ri ni kar to pa hin kan madam ten an ron ho tak mielin ti thuwa an tlo koi thina an loin kal le thap thin a thla chutinga hun kan man ral nuwa chuan fur liam tana lo zo nai ta thokrul deuh chung ko te chuan an zo tan der to bu vet na pui ba kom to don lo heti chung zong hian kan thian hovin in rin ni a lui kal pa ten valte chu kan vatlo thin kan boss ni chi alo ma se kan leader ni miau wangin kan lui kal changa piang hian an me khop pan pe ve thina numoi po lom thiam ve thin le bok fawang bo ro kron tho chowa tharma ho pheichon phesuo suo to ni khat chu numoi hi man mo phelo phlop hian kho chung ron lut lol maya zanria kil hun line nge a tholop plopa kanu ne na inel takan ni wangin le a mei thai pui ni wang te po ni yang kan ina chuan phel phung hian ron tlan luta valte le ama mi chu an malaria niar hria thu le an rinu chu mela kal chuan om pui mek thuron soya an rinu hi upalam to man mo thilawak zung thei ni to lo wangin numoi jok su man mo bak lengin ron tlan ho hi lo ni ama numoi tak po hian na thori ma wangin naw pusung chuan kal zung har sat vea tinama kha an pa thi nuwa saitika te lo nei ve wangin naw puchung ron ho kha ta na har sa ve bukani
kanu chu kan uai mi president te na tlan phei nga la numoi pon in lama pun lak bel turin akal ngal bok ke ma chu vin kanu te chu ka lo nga ka reilawa numoi chu lo let le ngalin puan ron hnung puaka kanu ron let le hnu chuan kan uai mi president le papali vel ron lut boka kanun numoi chu chobar tura ti tlata wangin alo bar lai me kan nge rowan rel zungzunga pakhat tlang autte in lama lim ngalin numoi le kanu le papani chun lo vakal masa kanin chu arvia mangin thenom te pon lut sap sapa reilo te atlang aurun avin no pangzon ho tur panin om thu le anum nalai ten ron puang ta ramlam pan chun an liam zungzunga kini no pang ho po chuan valte te unau chun thimayang ti lavin zandanga lim taka pon to thin te chu an kota angui ngia in kan thu khoma kha mi sual ama mi sui dei tur chu sak tu ka kan hole ema ama awanga tun din muni lo thleng ta nin kan thria puitling ni ve to soi sakrep kan chak ani kan thian khat te chu an nu le pa ten ron ko ma se tuma ho zai rel du kan lo kan nu fa khuma chuan chep zitin kan thu dal maya tuma mu chuak reng kan lo zanlai ar khun huna chuan ladeu taka tanga eng run lang kan mu thei ta kar lo warun ma fal pakhat churun lutin valte chu biak tlak vak lo thu le ama mi chu zia viawan khria thu te aron soi zungzunga malaria pv ni nge an khria ta wangin kan khon respond ko ngala rivak lo wa valte te unau chu arun po ho no pa kini no pangkha chuan an thito emoti in kan lo men pur hloma an ina kal tlang puin an bui pui zungzunga ngai tu man ni loveti in kini no pang ho po chu kan nu le pa te thuvin min ho pui ta ni valte tu unau khoi chu chung chuan ka muwa anu an thi ngem le tin ka zota le lam huin ka nu chu in hit fein ka ria an dam le vat don lom marun ti tham triaka no pang ti taka ri lo te kam hil zuya ka har le chuan ka nu chu ka kianga lo om to lo thingpui lo mani ringin ka wadak chuaka mei po lo lanun si lo valte te na phei ni ringin ka tlan phei ve ngala pon ka chuak chi chu ama mi te na tang chuan trapri ron chuak ngala illi lakin min kar dana wangin ka watlan lut ve ngala valte zok chun lo bil lai mai ama mi chunu na lo puwa kil khata tangin puitling stra chu ka thlir renga valte chuan nun na reng nei to lo an khoi angang chuan a oma zoi muangin ka khu mu phe tela ka mi tuiron bo zoi chu halin kan in lama tap chungin ka leta kan khuma chuan bu khupin ka tap ta homani chuna chuan kan school uniform kan ha thapa pondum sinin valte te kuta chuan kan mam to tuma chu han lim thei kan lo ama mi chu nu chuan ponarun pu chuaka au in skularon thui thin laia ama thin tu kan thian te chuan amam tinan lo kuwa chau mel tak hian ron hoi ram rama aron nui te usak me chano pang pakhat chuan ka khoi lutuk tin ron tap chuaka kan class house kan in sum thei bik lo ama mi chu enin kan tap cleara numoi chun miron tra pui bok valte chu khuma muin kan school uniform an hak tira kan zirtir tu te chu na ruang kilin no pang ho chuan amalte ten kan vena tu main sum thei kan lo than mol thleng chu na khat to kin kan in tlara valte kuang chu ron zon nai zela tu ma kan hoi chuak thei lo kan lunga chia in kan top 5 ve kani a hnung lama chuan numoi chuan ama mi puchungin aron tap phei roya kanu te ho chuan ron chomin ama mi chu laks kan tumpoin ama mi zok chuan du tlat si lova kan zon ron thlen chuan kan classmate ho chuan amam tinan lo tapa anu chuan mate hei yu te ho pon a u chun ngai ve sinati lain ama mi chu ron dak chuak choka zoi hian ama thin tu te chu ron bai ya kan vatra puin sa te lul kha school no pang sual pakhata wang khan min thlung
valte num nei na tuar ta si tu khat chu kanu hian engi mo haya anu engi ti ka ti chuan in moi ten kholaman nu fainan pem dona ngai hruina tur ka pun thul khung ka pedona ni hi alo tia engtika chuan nge ka lo ti hu kanu chuan tuk thunei khama niang ati rual chuan ka tlan chuak ngala kan class ami te ho valte tu una mangai tu te ho chu ka hril kual zunga choi khama ma takin school kal turin ron chuaka valte te kota chuan ama midam korhlim chukan bial lai laya au in school ron kal pui thin lai kha chuan no te chum tir ter khania a cherin malaria pv khana lo ei dam han le aniang atlan te chu pai khat maya a tluang ti hlavin me cheno pangthen khat te chuan an lo dum thuaya school dari pang po chu inga tan ma ngai to lovin numoi te nu fa le an kholama mi amarun khui tur te chukan ngai chang thap maya numoi chuan ama mi chu puin an bung nei that ve ang te chu midangin an phur sak buka koyan liam thleng chuan mitui tla chungin kan thira ama mi chuan hlim takin mi ron bai lo bok tuma kanin pe lo kan ngui mani school kan thlen chuan kan class kan lu tur chu kan sar pakhat ama mi duat em thin tu test kan nei lai po ve lop thin tu hian class lo la meka me ai kamin sar tin me che pakhat chuan lu dila sar chuan lo lu dru in vatlai ve inga tinge tiamin an thap lai chuan me che pakhat chuan sar ama mi te aba ka soi thei to lo abu hoka kan vai mai chuan kan tra puya kan sar churun kal nain miron ku khoma ani chuan an pem don ti lo hriat lok to wangin lungai ma te seu ama mi chu ma tu tur te kianga to don lom kan class no te ni sia keipon ka ngai ngu tang tin atar mi ta phela ami tui chu thuzovin thupot rowatia kini ho chu thuin do kan bo ngala mai khupin kan chop ta lopa ole a story chu khati zom khalu ni le ta a ka chiar lak lo la hian ka shoka bok hian ko orun ti chang le thina mi lo hre thiam don nia tin he thui ngai num ka ti khop maya chuti ruala ka ril ruala lang chu kan fa ta hian skula midang lo musitin an lo buli thinem ti hi ni dai mai kan fa te wangin mi fa ten zirnaru nan ber he ngoi thei tlatin ka hria in zirtir mu nang o ka thuron zia tur hi anum na venga mi then khat te chuan tu tengen ni in la hriang ka ring an tharau za na wangin an ming le veng ro ka thupanga minglem ka pedon ani ole keini hi aizola po veng tlabir bazar chhuadona pianga arsilak tu mangchar holama zurei holama angwang mong ko to pa kan uma kan kum thlanga chuan in rup ve deuh to on bui mai oma tun ma kan ve ma chuan zuzur chung ko nom thina no chuan ni ta ka wangin tu manan lu zui talova chumi te na tanga pen khat leka kurte tui luang ve reng choi tlak si lo hi ombuka chuti chuan kan na mong zin hre thiam theyang ka ring keini pok an har saviu thom na chungin mani in nge khosak ve kanu le pa ten an du wangin tu ma pe lo na ka pa de chuan in sa kan cheng ta ni chuti lai chuan kan la no pang hle a kumriat kum ko vele mulek kan la ni tuna chuan chulai hmuna chuan building in thapui ding toin kan rampo kan khalna ri to a kapa na wangin veng tanga kan san ta khania ti chuan tuna karon soi tur ber fel le nu chu in luam an pek thei lo wangin omna turan nei don si lova kan kom thlang in rop che to tak chu anei tu de dilin a thlonin an om ta ni anin chiat zia chu ruwa sur line chiang le zual thin a chung rangwa chu tui ekina eina chat to wangin farlo lai om zeu ti thei tur ania abang la mui to ba ka thlian nu a ko chek chuk to mai boka ruwa sur lai chuan an thom no le mut bu hi
a hul lai an dah khom top thin mut na tura om lo wangin kanin a ron ria chang an nga mai an re thei zia kho engtin nge khatiang re thei em khan thei zok le tin tun hnu hian ka ngai tu thin anu nuku ngi kha hrisel lo zet le or puar ania a khu kher kher renga kha ka chak pher pher ring bok thin asmani kan ring veka ma se ni le ni lo tu man kan khre chuang lo na thok chi ni lova ina mai mai po chaw le thu thin ani fel su ka ya in kum ni thum vel no pazoka ma se thian nei chun kan ni wangin min u su thian kan ni hi thian chu in u lo wanga ti tlat thina tun nu ka ngai tualet le hian thian kan ni wanga u wa du lo ni lovin a za wang zoka u kha du lo nin ka hria a chan chu mi mu sit le ti du da thana nia ama ai no pang ke ni ai no pang vele chong te po khan an u lo satli lova fela po ti lovin remruat fel tin a ming pumin an ko lol lol thin u tlak le za tlak ni khan in khrelova in thlahung takin u ni na kha nol nin ka hria apa dam lai chuan fopamal nei chuna ni wangin har savio ma se an phak to ka an buat ve thin hle a ma se pa chu khosik pui wangin a mel mai a in pot soina sa apa mel lan dana wang chuan fela chu chainom na hlo sa ni hrim hrim apa chuan thei top chuin anu pui le a fapata na thok thina khochunga ain ria ka in hlo hlok khreta wangin nupui fanau te pot hel theilovin in hloina riak chuak ringa chti rualin apa chu zu in mi nia an re thei to sa te lul nen mi mu sitan hlo zual pha em pukani apa chu mun pakata thingan zaina malaria na man lea ani zu he ve boxi chu a taksa lo chaw ma duk nen khuan thlen pui me chuan a lo chaw to in biak tla ka lo yom to lova na chok na nen kar khat deuh tho raman lo in en kol ve ringot boxia dam do in an lu pui me chuan chan tla ka lo om to lo reng reng ti chuan fela le anu nuku ngi chu re theile zual na ma chhun turin an khovel thran dai tran ta ni an pa thi lim chona chuan khongai tu le laina tu pon nga an har sa ve boxia min an khongaya ral na sum thanem tak pon dong ma se nuku ngi chu na thok lei theilo ni wangin om san ei char char sia dai lo chin lo oma chuta nuku ngi chuan an sum nei angang chuan dor te te siam ve top maya ma se ma bir chu or puar khu kher kher reng khak chak pher pher ni boxia mi ten an tena an dor chak mi alo an tan dor siam chu ei zom na tlak ani ve da si lova abak tho thei nei heklo ako to pan tran meu chuan thi le thi tin zu zuar ve ta top maya ma se tluang chuang lo wemi duty ten man sakin atira chuan an khongai ve ema bultan nan tin vok vul tur te pe ve in a in te pon sak sak veka ma se a vok cho beran buai le si chung lai chuan vok vul kan latama ke ni ngei point kan la vul thin chu thing khon na turan mu zo ve si lova fela chuan school kal pain zinga le tlaya vok cho zong thin van duina hian ai nei te poni ma na an vok vul mek a pui tur thang du em mai chu zan kha thil thuan chan le taringot boxi zinga anun chope kan tum chu alo thi khong der to tura ei palani lo point rulina chukhlumani yang an tia rul chukna hnu mai ro mu tur om lo thung an ti enge mo chen chu mi khongai na zara nung ve ram shama ma se mi in luan ni wangin thatin in luam an pek lo nga ya an nei na tling ta thlot si lova kan kom thlang in chebe bui da wa chuan an ron in son ta ni fela chu ma to ka atai ma hle a anu po ol ne viau thin kum som pani chobani chung khan puitlin ruk na dewa ne ya in level ta chu fai takina sama thlai chin nei ang te the ve in an tam le biloi te hi an in vela chuan om ve di adi a thin re thei le ma se an thil phal em loya an thlai tharang chun chun po
min ron thar tem ve zia thin fel nen chuan kan in kom ngei hle a kan in bora in dang om miau hek lo chhun zan zomin kan in kom tila ka soi sual ring lo an mani khongai tu ten in hlo nan siam ve zeu zeu thina thal tui van lain tui choi in hlo na mu chuan alom ve mem thina a tui choi na thleng chuan ka zui ve zel maya ama tong duin soi tur ngai nom deuh deuh hi thei em a in fitin thiam thilanga phian buksia ama bel chiang tu tan chuan kom lo har sa ve bok mani tin no pang huai sen takani bok ka ngai tu le thian tun lai pasal thon thua achang tu pa no pan lai ang mai ni hian ka hria chu lawa ama kha huai sen ba ka akol ve le bok apa mai soi wangin chhaya tok na sa anu or pura wangin musit na tok le na sa le bok kan venga chuan kona tlai tin kan in khel thina fela po chang chuan orun in khel ve thin bola chan lai te hian fela pedro ti mai lovin or puar pedro inu or pur ni lovin bol ka pe jok ta che an lo thina thlan tlak thi sen lum lai lo ni thin bok nen aya u dai po ni se asual le nge thin voi khat po chutinga lo ti tu chu chan tu tur u te nei thazet mai hi ni a fela poin a u te wangin engtin ma tingam ngai lova ma se duai na chai over ta khet ipa po hrem huna mel soi berlom mana dong tina ti elvela fela chuan a bol pet lai kol sanin chu pa ngara tak mai chuan thi zoi khopin an nek sakta a trap na sa te sin trap chungin a tlan ho a u te pani tor thazet mai te chu ron lang ve ngal vatin pakhatin fela man beta pakhatin a nek bok tu man kan chan ngam si lova kawan khongai take o a to pa chuan no pang na chu a trap tange nge a trap chunga ho tur chu ka zui ve nak bok anin bul korte a chuan tlak lei thadeu mai mu chuaka tlaya leng der kan dom thina tlak lei paphak mai sailuma rual kha anuam bikin thian te pon an du ve thei le a school kan chol hi chuan zinga sailum kan ruala tlaya korte chu so thlain chite fin na kan po thla chite luya chuan tlaya leng der niam te phone khom chu kan dom ta thina kan per tam ngai suang lo ke phei chuan ipte pui khat sailum ka per zo thak point lo chama ho chang ka nga mai tlai khat chu lim takin kan sailum khrual sa kin kan chuak le a kan aya u dai kan mel hriat te po ni lo hi an lo om teu maya an sailum a zo to wangin min lo dila ke ni point kan phalang zat kan pe a min dil zela an per zo ma thei boxi kan nei tlem to wangin kan pe phal to lova ama khop mai kan thom hwa ka tang khan fela khan zuam big ni perin ka hria keipon ka pe phal lova engtin ma min ti suang lo fela chu ai te puyan chu luya I per to big lo mai tin lungpuya ai te pui chu a sailum ke nge turin an hlap sak ta chor maya ai te pui po thler pha nge fela chu an ngoi ring na thira a thinin tur tangang lo niang ka sailum a lai chu ron zenin a remreman per tak mai ni kha an tlan chi chaklom te sin an nuwa ke ni la tlan chebok kan tlan chiat vele miron uma upazok le lian zok na chuan miron phathuai reng boka ke chu kala naw de ulek ba ka per velova fela chu man betin an nekrona chan ve ngil chkotum min pai leng hne lutuk chumi tum chuan thi phungin fela chu ka chom hoa ke po min pai thluk na vela ka pil ve nung bok tum khat po tlai kan in khel tur hi tlema boss te pakhat le bol nei tuin lamtang an thlanga ke ni thian dun chu vengmong ko to po ti taka min ngai sang lo buka min thlan kan char a to pa kan pahnih chawin kan banga pakhat chau thlanangai to si felai chuan min la thlang zok thowa a mel ka ven chu ka van khongai take o hrom ti mel de hian min lo nuya a silipar bun tha in a hota nak naka ke po nuam pati chuang lo
midang ron thlen vele ka in thak tira ka ho zui ve ngal dai ni anu nukungi chu chorualin khosik ben von nei de reng angania chorualin khosik ben von nei angreng ania paracetamol hi kanuemo kapai mo hian an zup pereng thin aleina tur poisan nei lo fo bok thotan ni tu ka hian bu fai tham chang thin boka achang chuan poisan lo lak sak du lova a thlonin an lo pe thin bu fai chun ngei ngai bik lo ma se an me che thei ni an thu rep bu chir te khan me thina a tui lo mel ngoi thin chome te kan su reng thina achang chuan an in thlung hian chome ron suak ru kan ti te hian kan ei kham to te hin lo ti dai thina chu wang chuan chome suak tur point kan ko ngam to lova kanun min zuk da tir top zel ar kan nga thei em a khang lai ka chuan zinga kan chua tlaya an ron loi khom le mai thina an thlai chuk sakan sing si fela chuan a phak to kin hung ve thin boka lut to kan lo zel tho thin rima lunga vom tuk ol du viewin ka ring mi ar chu vom fowa kan ar chu vom ve ngai lo an lo khongai thak ngot mai tui choi hlo turom lo changin rama chome zonga chite luidunga tumbu sinhele chakok tei ron hon ve thin achang chun ka zui ve thin bok kanu hian eng chome po hon se a lei sak nge thin an re thei luata skula bang top boka a form korma ipte te kha a pe de urenga anu chuan a thui sak fo na chungin skulan ti chi sak thina a phei khok te la kha a kaw hiu huawa mozala atlang ar he khok lo chu bun tur nei mi lo boka a form ki kormong la voi tambel that to ti hriat takin a in thui khong tup to boka skul kal ta ngai lo wangin aron len line ka pa chuan akal lo chana lo zota exam fee cheng somni pek turan lo nei lo chu ni in a soi zo nu loka ka pa chu pindana lutin somni tlang hi ron king chuaka fela du lo chung chu a lui tira ma se a hodona kong ka bul bangkila aru kin lo da le thova ka pa ti ngai na khelo chu an skula kalin exam fee han pek sakringot ma se musit na tur na sa ti hriat skul kala hre theidan em atang khan hai rual ani lo ama berakal du tlat si lova ka pa pon ti ngai na khre chuang lo a kut ziak te khan che em khopa a chiar thei trok ani zirlai bu tela a hlui mi pe kho maring ti hriat thei em a zor deuh ayeng kai na hnu ti hriat tak hi a le khabu ko ma hin om nuai zel chutia skula bana tang chuan felanen chuan karin komplem to khop maya a chan po bazar puya marchate no thum cheng som tia a lo to wangani an re theina kha za pui ngai lova thei to pin anu en kol kha tum tlat thin jing ka tho hian a chang chu na chuak tur ka mana mu man lo chang ka nga zo kang chutia ni tin bazara mi chu me sela a in lo ve lo tang chuan chome te pon nei tui ve ta dewa inrin ni tlaya hian sarun khai ho ve trat thin mithil phal taka ni wangin chhun chubar tur hian cholni chhuna miron som ve zia ma se in khom mai chuang lo ke in khom bang min lo ngak zia bok in cheina tura nei lova a nei chhun la sazu se kuak te ni hlom wangin a zaka a in khom mai lo a mai ro chu an nun kha ho sa em a fela chuan a chome sel bang a tu ka zor tlak tur ni to si lo te hi a hon le rui thina kanina ron kalpuin a tha thlang chuaka kan ei tur te hina da ve thina an van lo khoi thlak ke o hring nun hian re theile ho sakara van duina thlir han saklova fela nu chu hrisel lo sa na kalain zual lama pana a khusika re de ui chuan kanina ron chuang kai ringa nia thatel an kongka pel lovin om to kanu le pa te hi an tlan thlenga zana pori tak takan ompui thin ti chuan zan khat chu kan unawin dokana kan zirlai thu zirin zandang ang bukin ring fahran hian homok bai hat tumin kan chia re lo loma chuti lai chuan
kanu ori kan kheta kan ngoi ngal thap kanu chuan trap chungin nukungi chu kova ala hun lo fela hi ngai tu velwem ni ti in a trap taroi roya kapa churun tlan chhowatin kan unaw chu khoya ma chuak lo turin min cha a tlan chuak le ngal a nu rei lo te a kan ina chuan mi ron lu chuak ta sek hloma kom thlangan kal sup sup boka anin chu rop siat to em awangin fela nu ruang chu kan inan ron zon chhota chu chu kei point mi thi ko voi khat mu na ni nukungi chu fela chuan a ku arenga a chang le mut puya zoi te hian in thlung takin a thapa amit te chu builak maya ka khonga i ve ma wangin a rukin ka lo tra pui bok zan khuain anu ruang bula oma keiniero veng chaka ka putei na riak turin min hruai ta dei thunga min hruai don po hian fela chu hruai ve kan tuma a du tlat si lova tingai na om lo ni tuk thuna i khama kan in kan chuk le chuan fela po a thom nu nei that ber ha ve in ati sa chen chu lo ha a rong chu la dalo ma se a hnuai lam tlang chu sa zuina se sakawangin a khem hiar sunga a sneaker chip pop bunin anu bula in khui pial thanin alo tap keu kewa ka van khongai takeo anu boral nu hian an ina mi khual te nen kar ni vel chun om mai thei thingtlang atanga local an chung te chuan an hruai ta daya an hruai lai pok lo hre ve lova an hruai tur thu po min hril si lova ka school kal hlanin an local dai ka ho chuan anin ong rup to tak chu tala hian alo in kal ve bal maya ka lunga van leng tak kanun an hruai dai thu soi phei chuan tukvera tangin anin chu ka zu thira ka lung chia ka in sum zo lova ka mitui ron thla zoi zoi kanu chuan ngai tu ma ta che thingtlanga te chuan nuama ti dai zo kang a chung te pula to dona a ngai tu lo bazar in hlongai to don si lova nuama ti to ngotanga tia no pang ti taka lungchein ni thlop thlop chungin kom tur ka nei to don lo sin ka tia kanu chu thing rim de vin ke na kanu po mitui tla vein ka hria le lamin hoi san daya kum enge mo sa taral nu keini po ke tri pi ate kan in man to nuwa thum khat chu khom pui kan nei na bil zai pol zai mek zinga pakhat chu ka hriat nu ang ka ti em ema ka ngai tu awang wanga alo ri ve to bok ema hriat mai po har sa ve deu ma se amma chu ka hriat nu ni tlat bok sia a to pa chuan fela kha ni ti ka chiang theita tlar malama kan thuta wangin an zai zuwa aron thule chi apo arukin kalo mit mei char chara ban vele mi pui zinu noi kara ka fapana kanin mu chu ani chuan min lo hrengal chat min mu rualin ka mingin min lo ko ngala kanin chibaya min tha theiluk lo kan bula midang zinu noi ma se min vuan chung chuan amit tui ron fara amit tui hruina nuya keipo kain sum sa khop mai kan thlenin line hlat sia thutam kan soi man lo khatia thingtlanga om nu khan aizola bok om na te chu aron pem thla amala tu te kha anin chhun dan kual ve deuh to ma se fapa nga en kolin lekha ten zirtir le a veng dangan om wangin an omna veng le kan venga in hlat sia aizola ron pem hian kumsom pasari vel chu ni ve to kan veng le an veng in kar kal dan thiam si lova voi khat chu midang zot chopin ron kala kan in ron thlen chuan kini kan lo to si lova veng danga kan lo to sia kan pem na venga chuan mi ron zong thova pem thar kan ni wangin min hrian mang si lova beidongin mi ron zong chhok thei talawani ma se pathianin rem chang takin in hmuna hun min siam le ta thunga kumsom ni deuh thoin mulovin kan manani chu kanin hmule tang chuan una wang main kanin tlo tonin kanin kom le a vengin ka thla deuh ma se a thei dan danin kan lein kom hram thin nupui nei poin thiana min manga hausa thak ni hran lo ma se an har salu tuk bik lova kanin hmule ma khan anu than lungte po lo khun fel diam to ma se van duai nei zong
tuma dan rual ni silova sang ni poruk khan chokong kan sarawangin kumsom thum pahnih chau ni in anu le pa ta kianga cheng ve to turin van ko na chang ve ta ni hring nun hi zong khualzin kan ni na chiang thina ri thei tak le bai vai ta kanun mang thin te tan hian avan hriom le zual don tak em fela inu kanu kungi kha min lo biak mol mol don nia kan no pan laia in biloira in tharlim arun hum lu tat tat lai te kha ka thei hil thei ngai lo in nu fa khan ri thei le moula in thil phal je ka thei hil phal lo ka fa te hne na hian in chanchin ka soiba ngai lo sin